lengpui ram IAF ne na ZPM sarkari na dan diklo taka hral chungchang hi changtlung dewa kim changdewa han soi katum do na ram nei tu mi pariat an oma chumi ta ming chuan ram man tur zong zong khu chut chua vek ania khulaya LSC holder mi pariat te ram kha lengpui pa ho ram kha puro ming lianan alo lei ani chuan a tha e a leina le kha te chu dan ang takin adik lo kha chu thu ran lo ni sela mi zo pa takin adika polo pom saktaila aram lei khom tu puro ming lian kha awan ne yani maya a kauna khan thun vek mai om tak ania ma se chumi ni lowa vaibel che som sari chau an thuna abak vaibel che za chuang aram nei ve mi alo kuta beng akauna alut ringot mai la ja kha mi pui na kan rin lel em corruption lian pui a theng dia kan riat lai hi ani July takachu voina hian sarkar na changmek ZPM sarkar po hian asoi fia alo ule asoi thendu ulo thilani ahmalam thiran soi chara kha poisa kha engwanga then sanga bank account pahnia da rigot nge anni hei hi voin thleng hian kan chief minister te chief minister advisor te revenue minister te po hian an soi fia na kan lak mulawani July taka chuan mantang ei an omang ti kha mi puin kan rin thup lai mek ani ama sabera chuan lengpui ram hral na atan hian engdan nge Mizoram sarkarin ahman reng ti kha kan soiphot don ani kan hriat thei china Mizoram a hian ramlak hetia sarkar ta ne mo central sarkar ta ne mo engemo atana ramlak ani hian lan acquisition kan tia chu he dan Mizoram ira kan man masak bera kan hriat chu 1987 a khan sarkar gazette notification a he dan be chan hian ramlak ani tur thu kha alo chuang to ani ti chuan chu dan chu Mizoram in kan mang ta chara amaro chu he dan Land Acquisition Act 1894 a hi kim changlo feltok lo a oma wangin in India sarkar central sarkar chuan kumsang ni le som pathum khan right to fair compensation and transparency in land acquisition rehabilitation and resettlement act 2013 RFCTLARR act kanti kha alo siam ta ani khatianga central dan alo om ta ka chuan he dana hian transfer of land chungchang a khoi awangin Mizoram state hianin article 371G be chana kan pomphot assembly a kan pomphot lo chuan Mizoram a man ve thei ani lowani ti chuan kan adopt mai lova MNF sarkar pon kan adopt lova Congress sarkar lai khan kumsang hi le som paruka khan hemi Central Act 2013 ang diak claim atidang lamdeu hian the Mizoram Land Acquisition Rehabilitation and Resettlement Act 2016 kha Mizoram State in dan ran asiam vele tani ama kan lo man thin Land Acquisition Act 1894 kha kan paya kan repeal hal bokani ti chuan Land Acquisition atana kan sarkar chung zong le ZPM sarkar ma zonga Mizoram ina dan kan nei om chuna chu the Mizoram Land Acquisition Act Rehabilitation and Resettlement Act 2016 kha ani tangarngarani amaro chu he dana hi kumsang ni som pasari akumlok an siam nu lok November ni som panga sang ni som pasaria khan WPC number 20 of 2014 case Guwahati High Court Aizol bench chuan Mizoram he dan hi aman thei lawani in dan siam hi aman thei lo tin inapplicable ati awangin har satna Mizoram in kan tok ta a kha single bench thutluk na kha writ appeal thelutin kan king le ngala Mizoram sarkarin a in chia tawanga ti chuan ZPM sarkar nu October ni somthum sang hi somni palia khan nichina kan soitap writ appeal number 70 of 2018 case da khan judgment
thu tluk na alo chuak ta a Mizoram sarkar chu achak lo zui ta ani ZPM sarkar hian keimani state dan siam ve hum hima zual kowa Supreme Court lama te kalzel zairel talo khan March ni som pakhat sang ni som ni panga a sang ni som pathuma Right to Fair Compensation Act centralina alo siam chu a adopta a ti chuan ZPM sarkar nu hianin he central sarkar tuna lengpui ram HRALH nata na sarkarin a man hi Mizoram Assembly hian a adopt ta chau ani chuti ani chuan he dan Central Act 2013 manga lengpui ram khu HRALH ani awang hian Mizoram sarkar local to tena ma an lo lak to zong zonga khachu dan thar ani awang hian om zenei lo ani abul hi an tan thar leu leu a HRALH na tur dan po an ma nina an adopt ania chumi mang chuan preliminary notification po ni kumme ni som panga a an chua chuwang chuan ZPM hian lengpui ram HRALH chungchanga hian a thar dia yin ma an la ani ti hi voina hian mi puiten kan hriat chian hi angai em ani he ram an HRALH chungchanga hian preliminary notification te an chua kan CM advisor zaom ta khan ZPM officer khan sarkarin kan hriat puilo DC level a ti felvekani ti te an soya ma se khata preliminary notification an ti chua hian copy 2 a hian PS to Chief Minister ti te PS to Minister Land Revenue and Settlement Department te po an lang veka sarkarin a hriat pui chiang em ani ti hi an ma ni lekha veka hian phat rual hi ani lovani ti chuan ZPM sarkarin Right to Fair Compensation Inland Acquisition Rehabilitation and Resettlement Act 2013 apom nuwa hian enge anti zui zel akha vena hian toy te in han sei le taila kan soi to ang khan rita pila Mizoram sarkar chaklova Supreme Court a ala zual ko thei renga ma se zual ko lovin an manin central dan thar an adopta a chu an adopta ka po chu March ni som pakhata sang ni som ni panga a an adopa March ni som ni pariat sang ni som ni panga veka adopt ani thu hi notification an ti chua kani tin hemi notification an ti chuan nu preliminary notification lengpui ram HRALH nata na an ti chua ma April ni som pasari nikum sang ni som ni panga a khan notification an ti chuak le a chuta chuan dan hlui pai alo ni ta a dan thar alo om ta nu hian eng tin nge land acquisition project om lai te hi kalpui zel ani dan tu rakha notification nikum April ni som pasari khan an ti chuak ta ni thil point pani poi mo deuh dewan zia ka pakhatna chuan 2016 Mizoram Land Acquisition Act ke mani siam sang ni som parukha High Court in a bin thria sakta ka chuan dan thar central dan kha adopt alo ni ta chumi adopt nuwa chuan an mani ZPM sarkar vek hian heti hian an notification a chuan an ti ani MLA Act 2016 nuaya Land Acquisition Project bul lo tan to zong zinga preliminary notification lo chua to sa te chu dan thar RFCTLARR Act 2013 nuaya kalpui chun zom zel turani antitani chuti ni chuan lengpui ram le CP ram HRALH chungchanga hian MNF sarkar khan eng notification ma kan la ti chuak lo preliminary notification kan ti chuak lo hrim chu wang chuan dan thar nuaya hian alu pui ngot theilo direct in alu pui ve theilo tinani tina dot le chuan land acquisition project zong social impact assessment study lauti to ma se preliminary notification lati chua lo te chu expert group 10 an rotna angin dan thar RFCTLARR Act 2013 nuaya preliminary notification ti chua turani
RFCTLA RRX 2013 nuaya social impact assessment ti to anga ngai tur ani ang anti bokani chumi pani hanen chuan lengpui ram hral chungchanga hian MNF in pakhatna preliminary notification dan hlui nuaya khan kan chua lo hrim tin social impact assessment study kha MNF sarkarin kan ti lo hrim chu wangin dan thar ana dok nu hian dan hlui nuaya engma chu tiang kan ti lo awangin an mani notification ang hian akal tlang pui thei lo chu wang chon ZPM hian atharin social impact assessment study an ti anga preliminary notification an chu anga chung zong chu athara an ti anga yani MNF lo ti to sa chun zoma man le mual lin hlan pe fel to mai anga pulal do man TV a soi kha dot hul hualani ti vena hian kan hriat chian hi anga yani chu wang chuan an mani notification vek hi MNF thil ti to zong kha ani anga an seng lu ta an kalpui ani chuan an mani notification nikum April ni som pasaria an ti chua hi chiang takin an bo chia an mani na dan an siam an mani na an thu ve ka hi an mani za pa na nei mi alovin an bo chia ani ti veina hian a chiang ma kalpa lungleya state university vapuang tok velan ni ti hi a chiang mani ti veina hian kan soitel du ani ZPM media chairman khan January ni som thum pakhat kumin sang ni som ni paruka khan Aizol press club khan ani anga kalpui ni mai to se CM in ati awang khan an kalpui tamai ni khan soya khatianga an ti du ani chuan an manin an notification chua hi an bo che chiang mani an mani hian mule mal a omlo enge kan lo ti to helaya kan notification chua hian min bar lo vem ti ngai tuana engma chele thasiat na thiang an nei lo reng he sarkar hian ti veina hian mi puiten i thar leang u ti chuan lengpui ram lak chungchanga ZPM hian dan eng ange abo chiat pakhatna chuan social impact assessment SIA hi an bo chia ani chuta chuan me ni som panga sang ni som ni panga preliminary notification kha kanen chuan SIA ti lo chungchanga hian kan revenue minister hian approval hi lo pe veringut mayani kha wena hianin an preliminary notification hi mi puya te po hian chiar chhuwa kila thain ka thria a then hi chu preliminary notification for acquisition in CP Aizol district for Indian Air Force MPR antiani mase CP ranti hian helai hi lengpui hi atel vekani sidul antela hian lengpui ram akhar za so matela CP ri chu 5 akhar zok chok ani ta chuan whereas it appears to the government of Mizoram that land described in the schedule shown below is proposed to be acquired for establishment of Indian Air Force under the Ministry of Defence, Government of India, for maintenance of national security as per the government letter number dated 5th May 2025 issued by Honorable President of India. Antiani he preliminary notification an chua nge ya hian sarkar masaten thui tak an local to bo zuin an ti lo reng an be chana chu me ninga a pre India president in le kha a isu chu an be chana ni chu an sarkar nu vek ani he ta MNF min pu tang an tu makha an ma ni notification chua hian he thil acquire na tur an ti na chana chu an be chana chu President of India in May ninga ale khathon ale khai su khani ta chuan an soi chia em chu for maintenance of national security an ti thlap ani ti chuan section 9 adan section 9 kan en chuan exemption SIA exemption kha pek thei ani ma se section 9 ina asoi chu where the land is proposed to be acquired invoking the urgency provisions under section 40 the appropriate government may exempt undertaking of the social impact assessment study section 40 ina asoyanga thilman mo thap a chuan atitani chuan section 40 kan en le chuan subclause 2 a hian asoi chu
The power of appropriate government under subsection 1 shall be restricted to the minimum area required for the defense of India or national security or for any emergencies arising out of national calamities or any other emergency with the approval of the parliament. Antiani. National security khan chuan lama preliminary notification ahian. Ramven himna lam national security kha an chuan lam angeya social impact assessment study kha exemption ani don chuan appropriate government in atiyang with the approval of the Parliament of India. India Parliament pompui na in kha exempt thei chau ani. Helaya kan revenue minister in approval lo pek thei ri ngot kha ani lo. Tin helaya appropriate government ati hi section 3 kan en le chuan appropriate government means ati section 3e 5 fa chuan in relation to the acquisition of land for the purpose of union as may be specified by notification the central government atiani appropriate government po hi central government ani chu wang chuan anti lo top tur hi anti ve na sa mani kan revenue minister hi India parliament ani ta ve mai ni ve la hian hadi soi fia sela thakopang dan andu la yan thiara chu po adik lovin an interpreta abuai thak mema mi puya propaganda an the dara thudik ni silo khatiang khan mi pui min an tuma veina hian lip se deu an nga yani he sarkar hi ti kha riaila thome ti chuan dik lo takin social impact assessment kha exemption pek an ni a ti chuan man ho thak urgency provision mangin social impact assessment kha an ti talwa mase IAF la chu an ngoi veng boxia man la boxi lawa ti khot arama la muthuk boxia kan in do boxi lo thamuang takin ti hian kan boxi enge aman mo thak em na chan chu kan president sei to khan an cha fun the thoi khan chak mani kan poisa tur thawalom ka ru in sem watang u pakhat thi pu henrial lu che pakhat purum hinga lu che helama mi hi kan in sem tur khania ti kha an ang taria wani an man ho em da na kha chiang lo wani social impact assessment ti do na hian he dan ang chuan public notification te om turani a khulaya aram nei tu te VC te hril turani a chanchin bu te chhuwa turani a website te tarlan turani a ti tur tam lu tu khang zong kha an ti tak si lowa chuan lengpui pa ho ta chuan hriat ngai na om ta lo hrim a her sarkar hian aruk aralin thilati ti kha veina hian a chiang ma tin helaya hian adan buwa nge hian preliminary notification ti chwa dan tu rakha a in sia kani chuta a format aron peveka rule 5 subclause 1 noya preliminary notification hi ti hian a format aron siam veka chuta a format a siama po chuan since the land is urgently required for the project falling within the purview of section 42 and the same has approval of the parliament ati thlapani parliament approval amu anei chuan it has been decided not to carry out social impact assessment study via GO number dated such and such khang zong kha a format ai na ron pe thlapani heta format a pe ka po hian the same has the approval of the parliament ati ani chu wan chon parliament approval ngai ani chung zong chu veina hian an ti lo ti kha mi puiten sachiang leila thawme tina dot le chuan hearing of objection section 15 kan soifo TV apo kan hanin hel de bab na kha ani a ta chuan section 15 nuaya hian all interested person khulai rama ham thatna le hlok na nei zong khachu hriat turani chu preliminary notification chua ani rule deuh thaw kha rule number 6 nuaya kha rule 6 ta hian rule sang oma ta chuan social impact assessment ti dan rule an siama the right to fair compensation and transparency in land acquisition rehabilitation and resettlement compensation rehabilitation and resettlement and development plan rules 2015 khami rule nuaya khan form 3 a oma
chu mi form 3 noya chuan notice by collector a le a ta chuan avain ka chiar lawanga all persons interested in the land are accordingly required to file their objections before within 60 days from the date of publication the above preliminary notification. Preliminary notification chua atangani somruk aral ma khan anrem ti lo na objection an thelu na chance kha siam tu na ni a chu notice po chu an ti lo rim bok ani ti khan aru karalin an ti kha achianga kan advisor to CM khan a notice hi chu ka muwa ma se ka lo keng lo te kha ati via khan ken tur hi om karing lo ni tin chu lo le chuan a pathum na chuan notice to interested person section 21 an soi fo kha soi fia le deu angai boka section 21 nuaya hian notice to persons interested ta khan ti hian in sia kani the collector shall publish the public notice on his website and cause public notice to be given at convenient places on or near the land to be taken, stating the government intends to take possession of the land, and that claim to compensation and rehabilitation and resettlement for all interests in such land may be made to him. DC Khan Katiang Ramla Kani Don Chuan Kulai Aram Chunga Emo Aram Bul Naya Emo Katianga Kulai Rama interest nei zong tena an mu thei tur khan public notice atar turania tin heta a website a atilang bok turania chuan khatianga khan objection an nei ani chuan within 30 days ponilo not less than 30 days and not more than 6 months atiani khami chung khan an remti lo na te kha an thelu turania an man mo dan vut hi ani hian ani lo ve rim an chafun kha hi ngang ti te pon hlau te pon ni mai thea an ti dan em hi